Voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir tur chu Christian hlabu ami Panga Awlsam te ten kan zir don ni masabera chuan Christian hlabu number zale somli parukna hmangaihna fakin iza yang ti kha Perhdan kanen masaberang helahi din kan langa asanga G anyama E chuan minor kan hmang lawanga A7 kan hmang telang chuan he hlabi ka kan strum dan tur chu te kan strumang down down up ha kan zom vek anga bul changa top thleng hela hian down down up down up chuan a first verse le thun on ni karon sang an hriat thiam theinan abak chu nang mani ni lo zirve to meidon nia hmangaihna fakin izayang hmangaihna dai thengai lo bachu Vânram no thisen chua kachu ama kan fakun ni thlen mai na kina lawm taki lui pui kam moi taka kan to kang na kina lawm taki lui pui kam moi taka kan to kang ado tapo Hetah stramang charchar kan talang thisen wangin pathian ding lama khatia chunjom kha ni mai kha la kha chu pahnina chuan Christian hlabu number zanhi le pahnina Kraws-ah chuan thisen hlua om ti hla hi karon tileang ama sabera chuan sin kan langa anyama G asanga F minor A minor chuan G7 hi kan hmang tel bokang kan strum dan kha masazo ka karon soine khai nang renga down up ha kan hmang leng chuan a first verse le a chorus hi karon sa chuak leng Kraws-ah chuan thisen om cross thiang lim chu ta mu thisen chui suanin shati katan mana luang kha o thisen hlawkpui bersu iswana tuarna chu cross chu ngati sen tua luang rinna inka lo cross chu cross khati khan second verse atlang le ni mai angayang pat khana strum dan ngai vek khan apathumna chuan Christian hlabu number zale somnga pathumna hei karon tileang masabera chuan jin kan langa asanga C anyama D chuan D7 hi kan hmang tel bokang mase he hla hi karon sadon lova a melody le chord in karon play anga chan chu hlai ka sak thiam lo wangin a melody le a chord karon ti don ni in lo end don nia
palina chuan Christian hlabu number zali le somli panina Hetah hian nunna tuya luang ti hi karon tilang pasabera chuan hela hi chu a in kan langa chuan asanga di aniama i chuan e7 ni kan hmang tel bokanga hela po hi down down up ti thawa strum lekha ni mai down down up down up down down up down up Hetah hianun na tuya luang kalvari alo chuak chu mi tam tak ti dam na luang tu po a ring du zong chu nang eden nat na vei tu kha lo kalli vai thuai la tin kalvari tui fin ta kha i thin lung nga a luang second verse po tiang thos tram dan ngai le chord ngai khan akal le ni mai ai nang vek second verse third verse kha chord ngai le chord progression ngai khan akal le vek ang hei po he ato bera chuan Christian hlabu number zanga le pakhat na Vânram ngaihtuah hian min ti lawm ti hi kan zir ho leang helai chin thiam deuh nol to mai theya ma se thiam le zual nan loen le vek don ne pasabera chuan jin kan langa asanga si aniama di minor hi tai jan pani kan hmang ve zawanga E minor B minor khang kiawa kan hmanga kan strum dan tur po hi down up ti khana tiang kan zom charang down up ti khana Vânram ngaihtuah hian min ti lawma kan thlen khom na tur chu chutta chandam te an in khoma lungaihna an pelta in thlen om lo ka in thlen to lo Vânram nuama hian chuan a om to lo down up ti khan second verse Vânram ngaihtuah hian min ti lawma kan tlan tu ro rel na ti khan first verse ang chi khan kan kwal le ve kan khala po kha bul changa top thlengin strum dan dang amang lo shima chord progression po ngai ve kang khati zong kha tuntuma Christian hlabua Panga karon siam thei chin ni sela alepeka lesson dang tenen kanin hula cheu don ne